Khawvela hian natna mak le rap thlak tak tak a then phei chu oi om lo hial khoba rap thlak le mu shi omte a oma doctor thiam tak tak te po in angeina an hriat lo le ti dam thei lo hi a om chawk ani ole Khawvela vun natna rap thlak le hlauhawm tak tak te I lo thlir don ti ang ama sabera tan chuan siara swaringen hian enghar san na chiange ato zirchiang donila Sierra hi North Carolina a lo piangin a pian hnim hian natna wang tak mai Khawvel huap ang puwa thleng zen zen lo aron pian chhuwa puya a natna hi giant congenital melanocytic nevus ni in atak sapum puya khwawang lian lutuk tak mai amaka maka tama khat vek maya school kal rual an ni meu chuan naupang dangte ang thawin school an lut ve a ma se a rual pui a classmate te chuan nuiza siam na na mangin naupang ti taka puitling ril ru la pulo na chuan an hmusitin kompo an kom du lo hialani Khawvela doctor thiam tak tak te pon angeina an hriat lo le ti dam thei lo ani miau awangin shi om ti takin atwar tlok tlok mai thina ni ma se chu ti khopa mi te kom du lo le nuizat bur ani chung chuan a chung te support na wang le atum ru em awangin high school a graduate ve ta nge a ti chuan tlei rol ani chho meu chuan anan na ang hi midangin an lo vei ve re ngem ti te chu a hre chak ta em a a thei to bin research paper te chhiar kwalin a bei ve ta ani chuti lai mek chuan doctor te la in avun natna hi ti dam thei lo le taksa a khwa wang om te chu alen tul tul an rin thu an lo shil ve bok ani a panhina a chuan kumsom thum pathuma upa Arizona a cheng mek keila hen sen hian natna wang tak mai complex regional pain syndrome aneya ataksa hi kangang mein asa chuak vek thina ni a in enkol na sen so hi hau tak em maya kum khat chungin surgery po voisom li chuang lai mai anei man ani he ananna vei mek hi suicidal disease ti te po in an soi thina a chan ber chu ngei twa thiam phak ba khopana ani iwang le a chang phei chuan chemte siam taka taksa vi ang sia mai hian ana thina ni avuna hian pangtidur ang mai na lang chhuaka kutsil tak nyal po atan chuan na shi om tak torna ani awangin asil theilo hial thina ni a nervous system te khoi chha in hetiang nan na nei te chuan shi om man ti em awang le anat em awangin mani intilhum hial an lo om thina ni a pathumna a chuan chung ko pahnia an fa meichhia te vun chuang liam nga em te chanchin hi envele donila meicheno pangte nanna ang hi a hming chu harlequin ichthyosis ni in hei hian an vun nei za tur ayatam anei tira en reng po hian an vun hi a chuar deuh tun maya a pan hmel em bokani hei wang hian che chonte ngil taka din te po an har sat em a thok an har satin an shoka a in hnotlat thina ni an natna ang hi ti damna a om lova an ti thei om chhun chu thei to pa in enkol hi ani top mai ani apalina a chuan Claudia vun sak le cha em nei a oma hei ve thunge ro hi chu a pian hi matanga om ni lovin high school le zo nu atanga ron omani ananna ang vun sak le cha em mai hi scleroderma ni in avun hi lung ang maya sakin na om tirani engwanga ron om ringot nge engwanga hetiang taka vun le tak sabung sang sak em mai nge ani ti hi doctor te me upo in an shebik hau lawani ma se Claudia hian ananna hi in hne ti ratum hau lo maya a englam zonga thil thlir shamin ti dam thei lo nanna nei ni ma se treatment mumal takla in a thei top chwa in nun nuam tak man atum mani apanga na a chuan meiche naupang butterfly child an ti mai rawen hi nanna wang tak mai nein naupang dangten nun nuam tak an man lain ani ve thung ero hi chu atet lai atang har san na hian atlak buang ngal top meya anat na hi aming chu epidermolysis bullosa ni in hetiang nanna nei te hi chu butterfly children ti in an kau mai thina ni a chan po an vun hi olsam taka apil mai thin wang ani a hetiang nanna ve ro zinga he mei chenau pang hi chu awan duai le zwalbik kan ti don nge
avun khoihlek emo athom no hakin ataksa asik ringot po in olsam takin apil mai thin ani hetiang nan na nei hi antam lo hle a note makta dwai khata mi som hi zelin nei angan ni apoi berzok chu hetiang vun nan na nei hian skin cancer an nei na chance asang big em ani aparukna a chuan dide ko swara the chimen an ti mai ataksa chan ve hlok thing ang mai a om hi ani a ama hi thing mystery ni chinin apangti hi mun shanga aron chora anan na ming hi Lewandowski Lutz dysplasia ni in akut le ke a amaka tam aron chora hengte hi ron ombel zelin surgery te nein han pei chen chin ma se aron omle zel thawani apasarina a chuan mui Thomas kumsang khazakwa somkwa pathuma Hong Kong a lopiang the Harley Quinn tia an kau mai atir lama kan soito ang thau Harley Quinn ichthyosis nei hi a oma mase wa nei thak tak mai in British Copulin edopin doctor te chuan engtiang rei nge adamang ti po an ring thiam lova avun hi chum min ang mai a omin a sendeu sung mai ani mitam tak chuan kumthum madam thlen thei an be sei lova mase wa nei thak takin mui thoma si mi pa ngai ang mai ron nung chawin anan na te chu in thunun tir lova ama thunun thei jok turin na in buat seya a in sil emo a in bwal zo apiang in lawson atama tam mangkheng a in chul tawak mai thin ani rugby te khelin referee te hial ani thaya alompui om tak zet ani aparian na chuan tom tenet mi panau pang vun nan na nei thau hi apian him hian avun ron swar vekin doctor te pon enge ani an she thei lo hial ani an soidanin vun nan na common lo tak tak te zinga po hei zet hi chu awang le zwal ni in an soya tuna hian kumsom pathum ni ve to in avun hi anem em maya achwarin a in thlep deuh hnuang mai ani toma vun nan na ang hi ama salama kan soito te ang thawin engwanga ron omnge ti ashiad lova ati dam na po a om hek lawani